Awle hei hi tuirial ania a kam tawh khawp mai a hei hi lung bang mawi likual lai kha a ni chuan hei thianpa in bakhate a la mek a hei bakhate hi tam khawp mai helaiah hian chu chu bakhate ania. Kan kang anga kan ei dawn. A tui dawn a sangha sangha chek aiin a tui zawk dawn ni. Helai pawh hi bakhate hei a hring zawng zawng hi bakhate vek a ni. Ka la dawn che tih ka lang hman a mi lang. La e lang e. Hei hi kan kan thir tha ken a nia hei thir tha a nia. Hei hi chu kan la chhawr a sava kan kap kan kap a hei hi hei chu ka post dawn hleinem hei hi kan thir tha ken a ni hei thir thir tha tak a ni ah ve reng chu ngai bawk si lung bang mawi an tih an sawi chhan chu saw saw lung bang thing hian a hliah ve deuh hlek a khi a tial ve deuh thak mai a chu chu helaiah lung bang awm chhun a nih vangin lung bang mawi an ti ta a ni tuna ka dinna te hi tui len lai chuan a chim thin a. Thianpa hian ka lang lo a ti hei ti hian a lang chiang khawp mai aw khi khi North Chaltlang ram a ni. Tuilen lai chuan hei helai hi ka awmna hi a center vel anga khulai tui lanna ral lehlam saw ngaw chin saw anih saw a var phei ruak saw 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 tui chim chin a nia he lamah hianin saw saw a chim chin a ni bawk a tuna kan kan awmna thlam hei hi a chim pil thin a ni a pui khawp mai aw chulai saw kap dawn em saw.